Kain damo. Lok. 만져 이제. Vestige scam ani jo intrevek mo hemi pyramid scheme shim scam ani tin chia. Khalaya kan vestige hi scam ka utia vestige su scam ni se ni e anman tong an laman lo lai takatu ni lo mi. Ai ni ho lo ve vestige su scam ani lo. Amai ro chu chuanin Paul som kha apas Paul som pass lo ka Paul som pass 11 zo ka pass lo ni kha in lo shadon ni vestige in lu nuwa in nuna thil khang tur tele success rate claim te kha scam in ti rum don ni tin boom ti kha ka lo manga boom ti kha kamang kha poi ka india ka in chi to ka zan in ka mu thei lo wa chu wang chuan in squantulize ti to tur ni boom ti lo tur boom ti kha alo na deu anianga Hey, atero tete like ka la chuak lo shem a full in ka en vek an interview zong ze mai ya ang apo chu ni se ni legal scam ani lo ma se video hi enula in che thiam mayang ka in chi ro ka thil soi kha ma se a ai fi in karon soi don ni a ang apo chu ni se karon come back mi zau mi pui dan buai mup la maya youtubers tetan hianin mal som na karon dia content an nei pha chibro ka pon view sanga pha ema subsero achan pha poi ka tia ma se kha na kina ma so enga po chu ni se ka comment si strong an ti thea chu wang som voi na chuanin film thu chu kan thong amai ro chu MLM omzia dik tak kan phor chuak don ni MLM lampum chu multi level marketing anita hei marketing chikhat anita ni chu company pa nga chuan manufacturer no mga ingani seller anti ang chi te chuan in distribution o mga distributors ano mga supermarket te mo mun sang mall te katiang grocery distributor o mga chuan in to pa consumer anom tani consumer chu tungai kan ti chuan kay mani te hi kan ni tani MLM company ve thunga chuan in sellers anom ta aron chuan na product chuan mo manufacturer an product an ne aron chuaka chuan in distributors hi an omsan lawa distributor te hi consumer an ni ngala ni chu consumer te kha an boom kewa distributor anga khan ma se an mani kha distributor ni pa khan consumer khan ni reng aom zia chuan in ilu ta vestige chuan in product ileya lumana omlo po ni thei chuan ilu nuwa khanin starter pack emo an yamber ang kha ileita an product kha ileita ni ta chuan consumer in ngal ta ni ti chuan in leithon mei ni lo tur khanin midang i mu sak khan an mani na product an le khan commission idong ta ni in shiat thiam ka reng chu company pa nga hian enga nge focus kan ti chuan in an product a that ber theinan an focus ani amaro chu MLM ma chuan enge an focus kan ti chuan in atam thayang ber hui khoma distributor ti ming han bela chuan an product shal khani ti chuan an mani tang midang recruit le khani midang hui khom le khani chuan midang a hui khom chu chama ti chu chuan midang dang mang tekin na thabera chuan zona pakhat kasia manga eng wangin nge company pakhat hian a hire rang che thiam na inei emo engemo skill inei emo izir sang emo engemo value inei chuan in company na hirang che tro ma se MLM a chuan ni velo MLM an hire chan chu pakhata chuan in izir pe tolwai chuak duwa I thiam lowa poisa tlem te nei emo I chung te tang poisa tlem I deal theya chu distributor ini pain an mani khan I invest anga poisa chu chan pakhat apan hi na chuan in ilo trong thei view te ni theya nang mai invest nu khan midang tam tak iron la khom thei ni chuan ni chunga om te kha hlok na athen don chuwang chuanin 99% hi chu unfail thi chuwang chuanin themte ba khi an lotling ngai lowa I hun khoral lola shortcut zong lola nangma a time invest la I theyani pol som ini lai khan inuna ithil ti tur hi I chiang thei don lo chuwang chuanin I chian ma chon zir phot la mo zir lawa drop out ngal rengo ta kha ti la ni khat company che thut che engti ge yomang le khai thiam box si lo thiam dang I nei box si lo chuwang chuanin shortcut zong lowin man takin inun ma chonang che chuanin ato beratan It's payback time. kan chi pro kan kan puram bias bias kati do lawa chan chu alo kom ve to lak lo si akom to nen dinar te lo trita ta khan an mani lama chan lo chuan a moral ka down vek don ni chuwang chuan ke pon ka sa thiam lu tuk a chan chu ka dem lo ra rang ke pon ni la ka chanang chu ta chuan enge a in zir chua tur kan ti chuan in kom tur te chiang ila platform kan pek tur te hi chiang ila enge an preach ti chiang ila
Nice. เนี่ยกันไออูเด็กอันเดียสวยลัวพอนี่ลัวปะขตาจวนมาเสฮิวมาระออกมาเซตายระอมเลตาจูมีตัวตาคอมเมดี้ออกมาจุตาจวนินเซตายร์เชตเทียมมีอันนมาเซตายร์เชตเทียมโลมีอันนมเลบกะรัมโบสหิอันนี้โลเวเวนี่ Psych! อาทินเตปเราเริ่มวิวนินกันเชียข้ามาเสกันเราติดทางตัวบายสเดอเรียกที่ติโตเราตูรินกัสเซลโดเจ้ากันติดทางตัว We don't do that here. มินแคนเซลทริปตัวนี้บ่ And I've decided that I want to die. รัมโบสัตทิลสอยอมประคัดสอยเซโอกติมาจู BA ตีเวลขานิตาอสอยเลวะมิโซรามาจิรติร์ตัวนี้สรการจิรติร์ตัวนี้ทินตางาติเลงาลทินตางาจิรติร์ตัวอันนิตาอัชัดไงปกอริงไม่รอจูเกยมิโซรามาอมเหลวปอเฮียนกัมหูเจียนจูกอลสิบอังขวาปอสกุลชา primary สกุลชาอันติตานีตาจวนินอันมิงกสอยเลวงาอันทกะปอลซอมปันเฮียนปาซานานหูงาลาติจารังอินจูมิโซวะจวน subject zong te zirtir chinia engtin nge pol som pani pas mi lo khanin nau pang athuak in build nakuma khanin pol sari hnuai lam china khan subject zong zirtir tu khan pol som pani po la pas lo khan eng zirtir na nge pe kang tiang ti jo eng ti nge alen hnuwa lo thin nge yang mo kan zirtir tu te hi zir sang se an zirtir na pek te hi athanga ti chuan an student te kha an tha chuak anga ta tang tak chuan ram ma son na ni mo chumi chu thin tlang a tam zo zirtir tu chete te no ma kamu sit na lam ni lo thil takani zirtir tu chete te no ma engin zirtir anga nau pang te kha chumi system failure siam that tur chuan enge ngai zirtir tu tha chumi tan chuan enge ngai education gotia phai chuan mania newsian thuron chua B ed nei chin pon primary school a hian teacher na mu har an mu thei to lawani mo bachelor of education ani pon tiang chu nia mi ram te chu o kai هكر يا جماعة لو انتبهتوا لحركاته هكر Paul som pa stroke kan han ko ma education ngai lo ve chu kha kan tia fen chu ni la ka vir du to mi lawang tin ka soi su al pakat chu BA ka drop out masa ka video kan kasir chuak le vek ti ka soi maya BA ka zo to chon to an thil dang kala ti me kan ni ka lo zep ve zo ini chu tin ui le sakai example ape ka hey thil engkim hi heng le khabu hi heng monitor te hi keyboard te hi hey price te hi over te hi ka tunga ka zo ti angai lo in le kha chiarin quote vak aman ta kem kan rama ti kha in en lowa soi hun lo oma sakai takata ho tu ni chuan ui te za chu sakai angin ui za te jo bumani lo mi sakai anga alan tir chuan in do ta ni se sakai za nen ui te chon thivek ang chu makka imo i kap thei lo enga po chu lo ni se kapuram bo sa hi thil cha du satak mai pakhat ka ne hey chau hi ka silang che maste te music video te chi sang kha upload char la i lok puya ka chu pui vak long che content nei lo chang te chuan chu pui ve la nia tro واو amai ro chu kam zo thalai pui te tan thil sensitive omani chuan thudik ipuan chu ngam lo chuan lo soi buai ve to lo la mi mai za lo le mi der lo hi i lo en top mai don nia tin he video poi ron chang let lo la a chan chu i subscribe sang li chuang i sen pha ka lo sia poi ka ti khop mai ka ron let miao ani hello a chelo